Tuṭhuan bar khamah lut ruai te, Pawnglaia te, Darkula leh Bawnga te chu an han chhuak a. Anni an chhuah lai hian Hrangluta chuan tumpang hnuhawmna lama lut ang deuh chuan an hmuh lai ngeiin ruam chu a lut thla ve ngat a. Darkula erawhin a ruahmanna chu a fuh zia a hre ve kar a, hei vang hian an khaw hmar lam khan pawh hma taka kai chhoh ngei a duh tlat a. A ruahman ang ngei chuan thui an kal hmain a palian zawk lut ruai chu a han paw nawlh a. Heti anni pahnih an inpuak tak uaiah hi chuan ani Bawnga pawhin Pawnglaia chu a paw ve ta mai bawk a. Heti anni kal hlei thei ta lo an puak luih takah hi chuan Darkula leh Bawnga te hi an kal sawt ta hle a. Darkulan hma a hruai avangin khan pawh feh reh san velah chuan an kai ta mai reng a. Hetia khan pangai leh zawh nuam zawk an kai takah hi chuan rei vak lo an han chawl det a. Chu mi hnuah chak takin inpawt chungin an khawhmar khan chu kai chhoh tumin an inzui chho ta a ni. Chhun vanglai a pelh hretah Darkula te ho chuan an khawhmar dai chu an thlir phat a thuak a. Heta chinah phei hi chuan Darkula chuan hmanhmawhna rilru nen a pen chak sauh sauh mai a. An hnungah Bawnga leh Pawnga te pawh an rawn inpaw bawr chho laih laih mai a. Ani Bawnga hi an Darkula thapui khauh zia te, a tuan lo that zia te hi a hah phah ta hle mai a. Mahse Darkula hian a hmain a let leh hun tur hi a hrilh lawk diam tawh a, hei vang hian a hmanhmawh deuh pawh hi bawng atan hian dem vak chi a ni lo hle reng a. Rei lovah an khawdai chu an han pawh hlawl a, heti an duhna hmun an thlen takah hi chuan Bawnga chuan, Kei ka han zual ko ta thuai anga, nang erawh liam nghal la a tha ange. Kan hotupa kha a lut ril hle tawh turah ka ngai a, i zuk pawh tak lova leh a sawi ang khan ni a liam hmain khua a rawn kai leh ta mai tawh khai. Ani pawhin ni a liam dawnah zawng kan inpawh tak loh pawhin ka rawn let leh ang a tih kha maw tih leh khaw lama tlan luh chu a rual ta a. Hetia a liam lai hian lut ruai leh pawng lai te pawhin let leh thuai rawh khai. Hei khua kan kai tawh a ni ber a, keini min la nghah zawngin kan hotupa lung lam lam kan ti awi ta lo hlauh dah ange tiin Darkula chu an tir zui ve bawk a. Chuti anni pahnihin an tirh luih ve takah chuan Darkula pawh a tho thuai a, chutah anni pahnih chu thlek zauh pah chuan inrawtna chu a tha berah i ngai teh ang u khai. Kan hotupa chu ka zuk zawng ve leh anga, ka zuk hmuh tak lova leh ka rawn let leh mai ange tih leh tlan liam chu a rual ve ta a ni. Darkula chuan chak takin an khan kaina chu chhuah lamah a han liam san a, chuta tang chuan an khawram valh hrul zuk thlen tumin inring sa ranin a lut thla thauh thauh mai a. Rei lova an khawram valh hrulah a zuk lut thla thleng a. Helai hi hmar lam hret a ni chungin a chhuah lam hnai deuh si a nih avangin an khawram valh hi a pawh awlsam ta hle a. Mahse a mi duh Hrangluta chu a zuk hmu mai bik lova, Hrangluta hian amah ngei hi a lo changin thah a tum ngei ang tih hi a rinsa avangin Darkula hi a fimkhur em em mai a. Mahse a tum loh zetin helai atang hian Hrangluta hniak hnu hi a hmu ta zauh zauh mai a. Hrangluta hian an khaw innghahna lai tak atangin tlak lamah liam thlak leh a lo veh hi a tum niin a hre ta a. Hetah meuh hi zawng an khaw thut tlang atang chuan tlak lam hretah a liam zui ve leh a. Hetah hian hmar thlang lama an khaw ram valh rawn ritu khaw pakhat Thingsuih khua nen an inrina lai luite thim ruih kamah Hrangluta phe liam zauh lai chu a zuk hmu ta chat mai a. Chu ve leh chak zet maia chhim lamah lut chhovin Hrangluta tawlh chhoh lehna tur tak mai luite kam rem lai tak zawna luh chu a rual leh ta a. Hetia Darkula a luh chhoh lai hian Hrangluta lahin a ni rawn hmu hlek lo chuan a rawn kun chho mek a. Mahse thui a rawn thlen chhoh hma chuan a hma zawnah chiah chuan Darkula chu a zuang chhuak ta a. Hetih lai hian mak tak maiin ruahbing rawn tla chu sarthli tlehna zet maiin a rawn nuai chilh ta mai a. Ruahbing hi furpui ṭo te hawiin a hruai ruahpui ang maiin a baw ta buan buan mai a. Hetah meuh hi zawng heng lai ngawpui kara thing te hi a sukin a su ta dulh dulh hian a hriat a. Heti khawpa sarthlina a thawk mai hi chuan ngawpui bawm nungcha te pawh a ti tawmim ta duak mai a. Hetih lai hian helai ngawah hian he sarthli thawkna zet hi engah mah an ngai ve lo em mawn dawn chu tih tura luite kam zawl laia ding reng pahnihte lah hian khaw dang an hawi lo hle a. Anni pahnih hi helaia an kal dun kher nachhan hi tu tan mah hriat phak lah a ni hauh lo. A naupang zawk chu tlangval tia chhiar theih chiah pawh a la ni chiah lo va. A pian lah mite aia a chak bikna tur hmuh tur awm lo leh a hmel lah chu ti lua a, nula te chel luh khawpa tha a ni lo va. Rawlthar che ria lam a nih bak chu han danglamna em em a nei lem lo va. A hmachhawn mek erawh hi chu tlangval ruh chang tawh ngum khing uaih rual a ni tawh a. He pa hi a mitmengah nunrawnna lah a lang tlat hi hmuh hmaih chi rual a ni lo. He patling rualpui tawh si hian he rawlthar pawi hi a sawi ngei avangin he rawlthar che ria lam leh hmaifang pa lam mah hian chhuah a tum loh hmel hle a. Tunah hian he hun hi he rawlthar hian a lo nghah miau avangin tu tan mah he hun hi ṭhelh daih a, anni pahnih hi pawh ṭhen chi zia zang an ni lo reng a. He mihring ver ther zet leh pian tawr luah mai hian a hmachhawn mek rawlthar hi a huphurh lua lo tih erawh a hriat hle a. An san zawng inchen reng mah se a upa zawk hi chu an khua vawng hmun khaw pasal tha che hrang thei ber te zinga mi a nih khiau avangin he rawlthar lakah ngat phei hi chuan zam mai tura ngaih a ni lo reng a. Mahse he rawlthar Darkula mitmeng sen vual tak mai hian a cho hle tih a hriat hle a. Hei mai bakah he rawlthar hian thu dang emaw, eng dang mah kam khat pawha a lak loh avangin Vawnghmun khaw pasal tha hrang lute hian he nau hi dawt bawl hmanga bum liam a tum hman nghe nghe a. Mahse he rawlthar hian a tira an intawh phat laiin thu kam khat a sawi tih bak engmah a sawi zui lova, he a thu lak kam khat Ka nu leh ka pate phuba chu i chungah ngei hian a innghat a ni, a tih bak chu inmal beiah a cho leh ngat e, tih bak hi thil dang a sawi zui reng reng lo va. Hei mai bakah he nau hian a milu lak chem tih loh a hmanraw ken ve chu thingril kak tawi te, a kak peng ve ve chu tawngchen vel ve ve a sei. A phek zaih a suih leh a hlai zawng pawh kut phah bawk vel chiah chiah a hlai. A kak hmawr ve ve chu zum zet mai a suih leh a hmawr chu meia rawh chan dum tle hlarh mai a vawm vir kha a ni a. Mahse he a thil ken thingril kak hnum dum hlarh mai hi a kak pawn lam chu hriam taka meh a ni a. A kak inzawmna ah tak hian he rawl thar hian a lek vah mai a. A kut ding lamin a milu lak chem lah pasal tha te ken dan ang lo takin a fawng invuahna bul chet a, lei lam hawi thla zaiin a lek chhuk var bawk a, kun deuh chhaiin a ding kak tai mai a. He nau hi Hrangluta hian an chhungkua nen lam a hre chiang hle a, a lo chawr chhuahna lah a mi hriat than. A pa pasal tha Chawngbuanga lah rawl thar a nih laia a lo zui thin a nih avangin Hrangluta tan zawng vo zam mai tuma ngurkhum pawh a awl viau reng ang le. Hrangluta hian silai a keng zar a, he a silai chhuan zet mai hi a tul phawt chuan hman a hreh lo bawk nen, Nau chahai, ka kawng hi dal lui lo la a tha ange. Nang chu sawi loh a khaw nawta kan khua mevin an zah ka ni tih i hria a, rawlthar satliah tan zawng mahni khawdai do hming lian meuh te zawng chomi ah tun va ruat ngai suh khai. I tawlh thuai loh zawngin he ka silai mu hian a thuai zal hneh viau dawn che nia, a han ti sup a. Mahse Darkula chuan ngaihtuah bing tak a nei tih hriat takin a la thlek ngar mai a. Hranglutan a han vo vel lai pawh hian Darkula hi a din ngaiin a la ding ngar mai a. Chutah meuh zawng vawng hmun khaw pasal tha kei ka ni ti ngam ngat thin. Ralu pawh pathum ai tam lo khai tawh Hrangluta thinrim phut chuan a silai chu Darkula chal zawnah chuan a lek kang ta thut a. Heti a han tin rual rual hian a rilruah thil tam tak a hriat ruk tlat tawh vangin a rilru pawh a siam fel vek tawh a. Mahse mautlawn khat vela inhlata an dinna inkar lek atanga a silai a hmeh puah dawp lai hian Darkule hi eng mihring fa ko nge a nih chu le tih tur khawpa rangin a kun hniam ta thut a. Heti a kun hniam rual rual hian mak khawpa ranga a vir zauh hnuah a kut atang chuan a thingril kak danglam zet ken chu a rawn vir chhuak ta zawk mai a. Chutah meuh zawng hrang luta chu a silai zen kang khu pawh a la reh hma. A khu pawhin amah a la bawh var luih lai chu a rak thawt a. Heti a la ding reng chunga a rak thawt lai hian a awmah thisen lar tak chu a rawn hawrh thla puat puat mai a. A silai zen khu a han reh deuh hnua a rawn lang leh chiah tihah chuan Darkulan a rawn vawm phei. A thingvawm vir chu Hrangluta nghawngah chuan a bur vu mai a. Heti a burna lai lah hi a hrawk bawk hrul chiah a nih avangin Pasalṭha Hrangluta tan hi zawng a hliamna tak hi damkhawchhuah leh pui chi zia zang a ni tawh lo. Hrangluta la ding khur ngawt ngawt chuan a awr chu thei leh thei lovin a han dawm a. Hetia a silai thlauh tawp chunga a awr a dawm ngat ngat lai hian a hmachhawn mek Darkula lah chu engmah sawi lovin a dinna ngaiah a lo ding chhuak ve leh chiah tawh a. Hetia Darkula a rawn din chhuah leh thuai lai hian inring zetin a hma ang bawk khan Darkula hi a ding kak zui leh tai mai a. Mahse Darkula hian a mihring huat ber mai Hranglute hi khawih zui ngaiah a ruat lo nge ni? A tang ruh auh reng pawh chu a inthlah dul zui ve ta a. Hetih lai hian Hrangluta lah a awr la dawm ngur chung chuan a bawk khawpin a puan ven phelh nuaih khawpin luite kam ṭiau phawvah chuan a tlu zui hnawk a. Hetia leia a tluk hnu hian sarthli tleh thum vung vung reng pawh chu a hma aia na zawkin thum kual ruih ruih khawpin a rawn tleh kual leh ta ruih ruih a. Rei lovah rawlthar huaisen leh kawlh zet mai. A hun tawn avanga thinrimna hlirin a bual tawh Darkula chu a rawn pen hnai ta char char a. An khaw pasal tha Hrangluta bul a rawn thlen chuan kun ngal chungin Darkula chuan a han chhuk thlir a. Chu mi hnuah a ruang chu a ke chuan a thai leh thawk hnuah Hrangluta nghawnga a thing vawm vir bur vu chu a zuk phawi ta a. He mi hnu hian Hrangluta silai tak ngial pawh hi la duh lovin rual a sur buan buan karah a thlang lawka thingṭiak ṭawi buk karah chuan Darkula chu a lut pil hmak a. Heti an hun laia ro ṭha leh hlu ber mai a mi thah silai pawh a chhuh duh lo hian Darkula hian a chet dan hi thup a tum hle tih a hriat hle a ni. Darkula hian Hrangluta silai hi la ngat sela chuan he silai hmang hian a thil tih hi hria chhuah a ni thei tih hi a ngaihtuah phak niin a lang a. A nih lo leh khaw dangah mite hnenah sial leh ro tha dangin va thleng emaw pawh hi a duh bo lo. He a mize fimkhurna hian a tan himna a thlen dawn tih hi a hre khiau a. He mi piah lamah a dam chhan pakhat a neih bak rosum leh thil dang hi zawng he nau tan hian a hlu tawk lo hle a. A rilru hian hliampui a tuar a, tukhawh kha te hriatpui lova a tawrhna na men lo hian a thinlung a luah ber vangin a tan thangchhuah ropuina te, ro tha engmah pawh hian chuti luaiin hlimna a thlen dawn lo tih hi a hre khiau a ni ber a. He a thinlung hian hliamna tak mai tidam tur hian pawisak lah a neih tir lo hle a. Mi bakah a huaisenna lah Darkula hian tul tawpah lo chuan hman a tum lo tih lah a lang tlat thin kha a ni a. He a dam chhan hi a tih zawh hunah erawh nun bul a la tan ve awm e tih chauh hi a rilrua awm a ni a. Hei vang hian pawisak nei lovin a nun a hman a ngaih tawh riau avangin Amah chhui hmuh theihna ni thei. Heng hrang lut a silai te aia hman thiam he a thingkak hman thin. Amah ngei pawhin a hming atan vawm vir tia a vuah leh a milu lak chem bak hi hriam dang lah a mamawh rih lo hle tlat a ni. Hun a kal hlekah lak leh atan tia hrang lut a silai a thuh ruk hnu chuan hmun hrang hrang chu a han hawi kual vat vat a. Chutah muangchanga tawlhsawn leiin a tawlhsawn hnu hian ni pawh a liam tawh tih hriat takin khawla dur deuh ruai leh ruah la tla reng hnuaiah khua pawh a thim a ni tawh a. Hetia a han hawi zauh deuh hnu hian khaw lam a pan vang vang a, an khua vawng hmun khua a han thlen meuh phei chuan leng len hun a ni lek lek tawh a. Hetia an in a han luh hlawt hian a nau tleirawl chhuak ve lek lek tawh leh an te ber mipa naupang fel tawh tak te chuan an lo ngai hman hle a. Hetih lai hian a u chhinga chuan thil awm dan hre ru khiau tawh mah se anni pahnih hian inthup nan an farnu Thiangi nen hian an lo hau deuh bawrh bawrh a. Heng an chezia avang hian Darkula hian a unaute hi zaidam takin a biak sawt sawt hnuah zanriah chu a bar ve ta mawlh mawlh a. Lenglen hun a han thlen chuan Darkula pawh eng dang ngaihtuah lovin Zawlbuk lamah a kai nalh a. Zawlbuk a han thlen lai hian Valupa Manthanga leh tlangval dangte chuan hawihhawm takin an lo be nghal sap sap a. An Valupa a thih hnuah Manthanga hi Valupa ena an en ngha chat a ni a. Ani hi hruaitu nih tling sa tak leh khaw mipuite pawhin an ngainat a ni a. Darkula pawhin Manthanga kher hi chu a ngaina ve hle a, ani Manthanga lah tlangvalah pawh a leng rei mang e tih tur a ni na chungin khawikipa pawh a mawng a zang em em thin reng a. An khaw mipuite hian Manthanga hi kap dur ai mah khan an zah fo thin a, mahse an lalpa ngur kual berin kap dur hi a duhsak bik riau na avangin kap dur kha an val upa chei ngheh zawk tak a ni a. Heti chung hian mipuite leh tlangval tam zawkte chuan an ngaihsan zawk ta na nana, ani Manthanga hi mi tam zawkte hi chuan a thu hla an la ber thin a, hei hi Kapdura pawh khan a ngaih theih loh ruk riauna a rei tawh reng a. Lalngurkuala lah in Manthanga hi a duhsak lua lo hle a, mahse tunah zawng mi dik te zawng an ding chhuak nge nge tho ve tih zawng zawng an neih zo ta nge ni? Manthanga hi Vawnghmun khawval upa dik tak chu a ni ta thuai a. Darkula Zawlbuk kai hlawt chuan an val upa hi a han nuih sak a, chutah tlangval dangte nen Zawlbuk mei aia an thut hnu chuan titi te vawrhin an ri nghal hlut a. Mahse tlangval pakhat hi a rawn lut nalh a, he pa hian an val upa chu melh zauh pah chuan eng thu emaw a han sawi sap a. Hetia thuruk deuh a han hrilh ruk takah hi chuan Manthanga chuan Darkula chu a han kheuh ve leh zuk a, Ti tawh khai, Lalin lamah thupui fun eng thu emaw a awm a ni awm e, tih leh chhuah chu a han rual a. Darkula chuan an val upain a biakna tawngkam avang chuan thil kal dan a man thiam nghal vek a, he hunah chiah hian a tan inthup a ngaihzia pawh hrilh hriat a ngai lo tawp mai. Darkawla leh Valupa Manthanga ten Lal in an han lut chu boruak a dang nghal zak mai a. Lal inah hian bawnga pawh siai deuh surin a lo thu tung ut a. Hetih lai hian pawn lamah pen thawm a rawn awm leh a. Rei lovah a bai a baiin pawng lai leh lut ruai te pawh tlangau pain a rawn zak do lut auh auh mai a. Hetah meuh phei hi chuan Darkawla hian engkim a fiah a ni ta ber a. An lalpa ngur kawl a lah peu ul a dingin a sutpui bulah vaibel pet kawhin a ding eu ul mai a. Mahse Lalngur kuala hi a tawng chhuak hauh lova, a mualkil te lah inngaihtuah muk tak an nei a ni awm e tih turin an thu kun lap hlawm a. Rei lovah pawng lai leh lut ruai te chu chhuat laiah an han thu ve a, hetia an kim tak hnu hian Lalngur kuala chuan meng zim sun chungin a rawn melh kual ta rulh rulh a. Chutah a vaibel dawn seipui mai chu a han pet kawh vu a, Bakchhe kai kan pel deuh chaw ve tih tur a ni chungin kan hun tawn teh hrep hian ngaihṭhat mang lohna ai min siam ta riau ve ka ti. Hei kan val upa kap dura hnu hma te bia la tap ta kan pasalṭha panga te zingah pasalṭha Hrangluta chuan Khua a la rawn kai ve hlek lo mai a, kan heti takah hi chuan ani hi a kalpui tu ber te hian nge ni hmu hnuhnung ta ber tih te hi kan sawi tlan a ngaiin ka hria a ni tih leh Darkula rawn melh chu a han rual deuh zuk a. Mahse Darkula hi rei melh lem lovin midangte chu a han enkual leh a, heti an lalpain anni ho a rawn enkual leh lai hian Bawnga te, Lutruai leh Pawnglai te ho hi an lo thu kun ve lap reng a. Lalngur Kawla vek chuan a aw chu thianin dawhthlengah a han thu zui vut a. Hetia a thut rual hian Hranglute hi pasal tha ah pawh a sahimna ngaihtuah thiam mi tak a nih lah kan hai lova, a kalpuite lah ngaihtuah ngai lo thiau. Khawilai atangin nge in inpersan tak hlawm ni tih hi fiah zawkin min han kam thawt tawh u khai, a rawn ti leh ta a. Chu veleh Bawnga chu a rawn dak vut a, hetia a rawn hawi chhuah hnu hian tlangval tam zawk ten ruang nen an hawsan atang khan tanin an ni panga an kal zui zel dan te nen khan kimchang takin a rawn sawi ta a. He thu an han hriat hian Lalngurkuala hian Hrangluta chin tawpna ni ta bera lang Darkula chu a rawn en leh a, hetah hian i thiante sawi leh i chin bih tawpna hi a inman turah ka ngai a, Nang i han let leh takah khan ani hi i zuk hmu ta lem lo nge ni? Hranglutan khu a rawn kai ve lo mai hi zawng ngaihdan dang deuh te tal i nei em le? tiin a rawn zawt zui ta a ni. Darkula chuan an lalpa Ngurkuala chu a han en nghal ngat a, hetia zam lem lo taka a en ngar lai hian Bawnga te nen an inthen hnua a let leh khan Hrangluta chu a hmuh loh thu te, An buk hlui thleng thuaka a kal zui thu leh amah Hranglutan a rel lawk ang ngeiin a hmu lo beidawng ta chuan khua a rawn pan thu te a sawi ve ta a. Darkula hmelah hian thil danglam a lang lo hle a, he mai bakah amah Hrangluta ngei chuan tumah an inhmu ta hlawm lo a nih chuan khua kai leh mai hi a lo rel lawk a ni tih te kha Bawnga te, Lutruai leh Pawnglai te lahin an sawi vek mai si. Lalngur Kuala hian lut ruai te, a ni Bawnga leh Pawnglai te hi amah ṭan kumkhua ṭhin an ni tih lah a hre ru reng a, hei vang hian a tan thu dang vak han hriat leh chuan tur a awm lo tih hi a rilru ngaihtuahna a ni ta a. Darkula lah amah ṭantu ngei, an bumna zawng zawng lah tun thlenga la hre lo a ni tih hi a ngaihdan a ni a. Darkula hian an thuruk te kha a hri ang tih ngaihna reng hi a hre lo tawp a ni ber a. Darkula lah mihring inring tawk tak leh eng hunah pawh buai ngai lo a nihna hian a chenchilh tlat a, hei vang hian Lalngurkuala hian a ringhlelh chhe te lo hle a. Mahse Lalngurkuala rilruah hian thil pakhat erawh a awm a, chu chu Darkula hi Hrangluta hian thah tumin a lo veh ngei ang tih hi a ni. Lalngurkuala hian Hrangluta te nen tumpang kah tuma an chhuah dawn a, an thu reh te kha a ngaihtuah let nasa hle a. Kah hun kal zelah khan tlangval tam zawk te an haw hnuah pawh Hrangluta hian ro hran reh puiin Darkawla leh Darkawla leh lut ruai te ho hi a hruai zui ta zel a ni ang tih pawh hi a rin dan nghet tak a ni leh chiah a. Mahse a tawpah tiang hian mak tak maiin hmawr an bawk ta tlat mai a, hei meuh hi zawng ngaihtuah fim ngai tak thil a nih tak avangin he mizan hian a tan tih theih dang a awm ta lo tawp mai a ni. Lalngurkuala chuan thaw lak deuh huk pahin a mualkil te chu a han enkawl leh a, chutah a vaibel chu tui tih teh chiam loh hmel zetin a han pak luai a. He mi hnu hian khumpui kawma a fanu Ngurpui leh Lalnute thu chu a han melh leh zuk a. Anni nufa hian pa ber hi a tawng danah fimkhur hle se an duh tawh avangin an khaw tlangval te hi pa ber Lalngurkuala hian a tawng khumna lutuk ang tih hi an lo hlau leh hle tawh a. Mahse pa ber hian tiang hian a tawp a khar thei ta hram a. A tirah khan Lalngurkuala hi a inhrosak nasat avangin ani hian a khaw tlangval te hi a chhal lungawi lovang tih hi Ngurpui leh a nu hian an hlau lawk hle kha a ni a. Mahse an rawn thlen kim hnuah lut ruai te, Darkula te ho awm danah hian thil danglam tak a awm lo hle a. Hei vang hian pa ber hian anni ho hi rei pawh chelh lovin a chhuah tir zui ta a. Anni ho an chhuah hnu hian Lalngurkuala hi a in in lungpuam nasa viau thung a, a mualkil te lah in thurin tlak tak sawi tur an hriat hlawm loh avangin he mizan hi chu an nawi zual viau a ni. Darkula leh Valupa Manthanga ten Zawlbuk an kai leh lai chuan tlangval te pawh an lo chhuak reh diak tawh a, a then te phei chu an rawn haw leh tawh hlawm avangin an titi zui sap sap hlawm a. Valupa Manthanga chuan Darkula chu a be leh zauh thin a, ani Manthanga hian Darkula te unau hi a ngainat sa tlat avangin he mi zan hian an inkawm muk viau va. Darkula hian Manthanga hi a nel viau reng a, a u Chhinga lah inthian kawp berah a neih avangin Manthanga leh Chhinga te hi an rilru pawh a inhmu viau reng a. Mahse Val upa hnenah hian a thuruk hi Darkula hian phawrh erawh a tum lem lo va, hetih lai hian an khua hi anni unau hian chhuahsan thuai pawh a duh hle tawh a. A uin a lo hrilh lawk tawh angin an hnampui Lusei khawlian pangngai tak Tlanghmun khuaah Tlanghmun khaw Lalpa Lalzakhupa rorelna hnuaia awm thuai mai te chu thain a hria a. Heng a ngaihtuahna phenah hian an khawmual kil te leh lal te hi a phuba lamna tur hma bakah erawh a la dah khiau reng a. An khua hi an la lian lutuk lo bawk nen, Lalngurkawla leh mual kil te hi chu in lama tap chawt an nih bawk avangin thah emaw hi chu a har tawh lo turah a ngai a. Mahse lal thisen meuh chhuah hi zawng an hnam lusei hnam te danah thiang lova ngaih a ni a. Hei vang hian Darkula hian an Lalpa Ngurkula chunga phuba a lak dan tur hi a ngaihtuah nasa ve hle a. Hetih lai hian a mualkil te hi a tam zawk chu ral lakah khan an thih bakah an tlanna khua Thlirtlang khuaah khan damlohna avang tein an thi nual bawk a. An zingah mualkil thenkhat te kha ngawr hri vei te, ramtui lei lova hliam tuar dam leh te an ni hlawm a. Khang avang te khan tunah hian mualkil te zingah pahnih chiah hi A nu leh pa te phir ruk kual velna a tel te zingah la dam pangngai taka khawsa an ni tawh a. Heng mi pahnihte lah hian an lalpa hi an ngheng zui lutuk lo hle a. An thil tihsual rah kha zulin a zui hlawm nge ni? A tir bera phir rukna valhtute hi tiang hian an mihring tam ang hlawm lo hle a. Lalngurkuala hian heng a mualkil hmasa te an vanduai hlawm hle mai hi a ngaihtuah nasa ve hle thin pawhin a hriat a. Hei vang hian tunah hi chuan mualkil atan mi sawm chuang mah te chu mi dang a ruat leh tawh a. Heng a mi ruat thar te hi zawng pa rilru tha pui pui an ni a. Anni ho hi chuan an pasal tha thi ta Chawngbuanga thihna kha engmah an hriat loh chu a chhapah Chawngbuanga an ngaih thu te hi an la sawi fo thin a. Heti an inthliar deuh takah hi chuan Darkawla mi duh te hi an lalpa tih loh chu mualkil pahnih Kuaia pa leh Taia pa te chiah hi an ni ta a. Heng mite tih loh hi chu sawi tawng khian mi panga ngawt chu ram tui lei lovin an awm a. Midangte lah ral an tawh lai khan an thiin damlohna avang tein Thlirtlang khuaah khan an thi nual hlawm a ni. A tuk zing takah Darkula haw chuan a u ching a rawn haw ve chiah chu a han be fal nghal thuai a. He mi ni hian lo lamah an kal ve ve dawn na chungin khumpui kawmah thuruk te hi sawi a ngaiin a hria a. Darkula chuan a u chu a han melh ran a, Lalzakhupa chu kan belh thuai a ngai tawh awm e. Kan lal rilru that lohna hi ka hmu tam ta deuh deuh va, keini pahnih mai bakah kan naute hi an him dawn lovin ka hria a ni, a ti ta sap a. A u Chhinga chuan Darkula thusawi chu a ngai pawimawh hle a, mahse Darkula'n a ngaihtuah lawk ang ngei hian lal meuh zawng an thisen chhuah ngai a nih loh avang hian a rilru hi engtin emaw tak helh kamtuin a luah tlat mai a. Hei vang hian anni unau hi an pem a nih chuan pasaltha mumal an awm tawh dawn lo tih te chu a han sawi a. Hetia a ngaihdan a sawi rual hian Lalngurkuala khua hi chu ralin an nawr ram vek tawh ang tih te pawh a sawi ta nghal a. Sawi fo tawngin pasaltha nei mumal mang lo khua te reng reng chu dawi zawk chan an chan a ngai fo va. Hei vang hian khaw thenkhat lal sual deuh te chuan indo kher ngai lovin Lalte nau zawk te hi an hnehchhuh mai zel a. Chuti an hneh chhu reng reng chuan an lalte chu biain kan chhiah khu a tluk luh nge an duh hriam la ngei a indo chu ni ti tein an vo lawk mai zel a. Hei tak mai hi Darkula leh Chhinga te unau ngaihtuahna pawh a ni chiah a. Anni unau an pem bo hi zawngin Lalngurkuala khua Vawnghmun khua hian pasal tha mumal a nei tawh dawn loh avangin lal dangte chuan an rawn vo fo tawh dawn tih pawh an hre khiau mai a. Hei hi anni unau tan erawh phuba lakna chi khata ngaih theih a ni dawn a, he an ngaihdan avang hian pem thuai pawh an tum fel ta a ni. Feh reh san hun an han kai a, hetia ni a san takah hi chuan khaw mipuite pawh lo lamah an buh lak hun chho eng ut tawh te veng chuan an liam hlawm a. Darkula te unau pawh pit rual leh vaki te veng turin an liam hma ve hle a, he mini phei hi chuan nileng mai ni lo, zan lam thlenga ngal rual rawn lut thin chan nghal tuma kal an ni a. Mahse an lo zaupui an zuk lut chauh tia Darkula chu Lalngurkuala chuan thu pawimawha a rawn koh thu tlangval pakhat hian a rawn hrilh ta tlat mai a. Hetia lo lama an liam tawh meuh an lalin a ko ta hi Darkula chuan mak a ti ve hle a, a enga pawh chu ni se kan lal meuh hi zawngin pasal tha a neih chhun i nih tak avangin ro tha te relpui che pawh a tum a nia nge tiin he tlangval khuai luta hian Darkula chu thil awm dan a han hrilh ta a. Chutin a nana zawng Darkula tan hnial mi a ni ta lova, khuai luta nen an kir leh lai hian a u Chhinga pawhin an lo mawng lama liamin Taite, lal meuh te thu zawng keini hnial mi va ni suh khai. A tul taka leh keimah pawhin ka veng thei turah ngai ilangin tlai lamah zawng pit rual te pawh khu lo dangah an kai tawh mai awm e tiin a liam hmain a tir nghe nghe a. Darkula leh khuai te let leh ta chuan khu an han lut a, hetia khu an luh lai hian Darkula chuan an in a tlawh hmasa leh teh teh a. Chu mi hnuah an pahnih chuan lal in lamah an tlan thuai a, lal in an va luh hian Lalngurkuala chuan tha taka lo biain, Lo lamah i liam ta daih mai tih khan hriat khan thu pawimawh tak sawipui che ka duh nen, tiin ka lo phun lungawi ti tih ta deuh a. Marawh chu hei kan mualkil pahnihte hian thu pawimawh na nana zawng ani Darkula pawhin a rawn haw phah ta dawn tho va. Khawtlang tana pawimawh hi zawng kan pasal tha meuh hi chu ko hawng hreh ta lo mai ila a tha mai awm e, an ti ta mauh mai a, ka rawn ko hawn tir ta mai che a ni. Tia bul a tan hnuah an khawchhuah lam khaw pakhat Lalngurlinga khua puk tlang khua te chuan an khua chu an bih thla riau a a hriat thu te chu a sawi ta sup sup a. Darkula chuan Lalngurkuala thu rawn lak kai chu mak a ti viau mai a, an khaw thenawm puk tlang khua te hi an ni aia khaw lian awr an nih avangin lal dangte lakah an pawr ngai loh nen a thu hriat hian a bar a khaih hle a ni ber a. Mahse awi loh theih lovin an Lalngurkuala chuan a sawi tui nasa ta hle a, a karah mualkil te lah inhawi tang hra chungin an lo tuihnih ve bawk a. Heti an hlauthawng hmel a han hmuh chinah hi chuan Darkula pawh milh ngai melhin a kun ta ngal mai a, Darkula hian heng an thusawi te hi dawt thu a ni ang em tih te a lo hriat tawh khua puk tlang khua te hian an tan hian harsatna an thlen tak tak ang em tih te chu a ngaihtuah nasa ve hle a. Heti lai hian Lal leh Mualkil te lah hian an ti tak hle a. A kar lakah an inhrosa deuh kak kak mai bawk nen, pasal tha kan ngah tak loh cheu hi min zuam phah nan an hmang tak ngial dawn e ka ti. Hrangluta lah a chhungte nen kan han inrawn a, anni chuan ni hnih tal a chin a reh a nih loh hi zawngin tlang meuh inkova inzawn dur dur hi a zahthlak e an ti miau mai si. Kan hun tawn hian a tha lam aiin a chhe lam a kawk ta dawn dawn e a rawn ti leh thin a. Mahse Darkula chuan tawng lak fimkhur a ngai hle tih a hre chiang hle a, an Lalngur Kuala hi a thil tih sualin a um phak char char tawh tih bak hi Darkula hian ngaihtuah dang pawh a nei tawh hauh lo a ni. Khua a tlai lam thleng rawk chuan Lalngur Kuala ho chuan ro an rel a, Lalngur Kuala hian tlangval thenkhat te ka atangin an khawram valh chhung chinah khualmi ngei nia lang an bih chian hnuah phei chuan lungtlang khawmi nia an hriat an hmuh thu an sawi hian a awm a ti nuam thei reng reng lo mai niin a insawi a. Hei ngei hi he mini nileng hian an khel ta a ni ber a, Darkula hian ralrel dan valh tha a hriat takin tih thuah Ngurkuala hian a koh haw tir ta kha a ni a. Mahse Darkula hian ralrel dan tha a la valh theih loh thuin a chhang phawt a, heng thute hi a tak ngei a ni ngei em tih hi fiah hmasak a duh avangin a ngaihdan hi a sawi rih lo a ni. Ni a tlak dawn ruaiah Darkula chuan lal in chu a han chhuahsan a, hetia in lama a haw hnu hian a u Thiangi rawngbâwl lo buai mek chu thlek zauh pahin a u Chhinga chu a rawn haw ve ṭep a, a rin thu te chu a sawi sap sap a. Hetia an unauva an ti ti mawlh mawlh lai hian ni lah a liam a ni tawh a, an ni unau za hian an u Chhinga hi chaw eiah an la nghah avangin zanriah pawh an la bar ve lo va. Mahse hetia bakchhe kai an thlen tawh lai hian Chemtei tui chawi chu a tui um sawi baw deuh vek khawp a chakin a rawn tlan haw a, a hnungah a nauvin a rawn um tang tang bawk a. Anni unau chuan in lamah tlangval pathum an rawn kal thu chu sawiin anni unau hian ngaihṭhat mang lohna lian tak an nei riau mai niin a lang a. An hmela hlauhthawn tlatna an neih ang ngeiin tlangval pathumte hian an in chu an rawn kai ta hlawl a. Anni hi Ruma te, Kapa leh Tumlai te ho an nih avangin Darkula pawhin a lo be nghal sawt sawt a. Anni an lo ri mai a, lo nei ve tlangval pathumte hi Darkula hian mak tihna a nei ve chat bawk a. Hetia hawi hai taka a lo biak sap sap pah a, a lo chhawn lai hian i u chu lo vau mawngah pit rual hnawta thinga a lawn chu a tla ta a ni. Rang takin kan han pawh thuai a, Mahse i u hian a ring ruh a sawh avangin biak tlak reng reng a lo awm ta lo va, kan hun tawn teh teuh hi zawngin min bar khaihtu mak tak zawng a hring e, tiin Ruma chuan Darkula chu zawi zetin thil awmzia a han hrilh ta nge nge a. Hetih lai hian Thiangi leh Chemtei te ho erawh tap lamah an thu far a, Ruma hian Darkula hi khumpui ril lamah a hui fal deuh hnuah zualko thu hi a hrilh kha a ni a. Mahse a u Thiangi leh a naute chuan an awm danah hian engkim an lo man pha ve vek a, hei vang hian dan rual lovin Thiangi mit atang chuan mittui a rawn hnam ta zawih zawih a. Hetih lai hian tumlai leh Kapa te pawh lal in lamah zualko thuthlen hian an lo va liam tawh a, anni hian khawtlang pawh rang takin an thu chu an hrilh ta a. Reilova khawchhung nu leh pa te, tar leh thalai thenkhat te chu an rawn lawi khawm thuai thuai a. Anni zualkawva rawn tlan Ruma te ho pawh lo lamah chhinga ruang lo nghaka awm pa ho te zuk fin leh turin an liam ve leh ta a ni.